ole masain thlir tu te kalo lom le vek chewa tu tuma chuanin thil serious tak mai kanin ho le do na mo mizoram chunga hian tur tha kan ti te enge pong sual kan ti te heng hi anol puina sual lian tham deuh he ta alang sara kan da lo ni amaro chu khating ni lem lo wa po khan kum tam tak mo kum som chuang zel tan theina kan ti te khating khalo tam mai ni tu tuma kan en tur po hi mi sang hadil mo boma wanga kum som tang chanchin ani ya hetiang hi kan hriat te po hi nga ya hetinan mi then khat te chu tu na po hi ani na ni ya hei dil sang han da bo ti te mo kan chang mangai lo re tiang chi te an lo hrai ruwa tiang chi te hi soitam thin ani chu wang chuan mani hriat na ti zona te po thra thil thlen da kan en chawanga eng po ni se uluk takin kan en chawang kumsang ni sompakwa July ni riat tlaidar ni etrangadar thum in kara chuan pulal biak ni e chuan serchi police station a FIR thelutin an dil sangha chu pulal machuana chingchip venglai chuan gelatin bom manga manatum ti reporta police te chuan thil disol tu hi manin ahne na tanghen sangha ati hlum to te gelatin fuse noite le gelatin tron atana man polythene noite an man saka miran vulti hlum sak thu boy section 429 IPC le thil thaloti tumna nei thu boy section 511 of IPC baka pok thei thil manga mi thil ti chiat sak thu boy section 3 clause A of explosive substance act te charge ania court ma achung thu rel tura shroi anita ani thil ti sol tu chu an pu na te apom le pomlo court in azo chuan apoma sanghadil kha akang trep to a kariya na thlama ka gelatin bom chu kavala a chome atana man tumin sangha le chung u te chu kavabom ta a ma se engma kaman man lo atia achung chang rel na tura court chuan zo na pahni asiam ta a pakhatna chuan thil ti sol tu hian pulal biak nia sanghadila sangha hi July ni riat tlaidar ni atrangadar thum in kar hian man atum ngeyem tile panina chuan thil ti sol tu hian pulal biak nia sanghadil hi gelatin mangin abom ngeyem ti te ania poni se kan ngai thak thui ma in tura kan react mo video hemi a link hi description han karon da saka upt ya fa nai channel kha ni lo subscribe saka vek don ni ati kha karon soi lokani cho tura kan muang khanin pui chole mi bia do na sanghadil na emo in sangha mo in huana in dila sangha bo fo emo lo ni chuanin he thil thlenga tang po hian engtin nge mo thil kan ti chawang a sem thena dan enge ti ai lo buai te po kha chiang fiu tura po ngai tai la he po ri se kan en chawmup mup do na ni thu shetu panina chuan court ma hetiang hian asoya ani che chu ka hre thei to lowa kan bong en kolna thlama ka om lain kan sanghadil omna bor vela chuan thil puak ri ka hreta a bong chu ka thlung fel sok soka sanghadil chu ka panta a kawa thlen chuan kan sanghadila chuan tu emo hian bom lo thlakin kan sangha te man atum ti ka hre thei ta a bom ti pok tu chu zonghal vatin korate ka kalkola ka chung te ba ka chiatlang VDP te po chu thil omzia phonin ka hril ngal boka kan sanghadil thlang loka chuan thil ti sol tu nimkara alo bi ru chu kazuk muta a heti lai hian ro asura tlai lamdar ni atrangadar thum in kar vel ani karing thil ti sol tu ka hmu chuan ka chempui ka phora man ka tumta a chempui po chu ka chu saka ati aniem ti ka zota ati ra chuan a phatakna a chir alo kai luai boxi a ama ngei chu ani karing ta a ro surna satak noya chuan kan thlama min ron zui turin ka hrila ma se atlan cheleta a ka u alo thleng ve thuaya ka u nen chuan kor rom vela chuan kan zonga VDP te po chu lo thlengin an ni chuan abul nai thlam vel te chu an lo dam ve ngal boka a hnu chuan thil ti sol tu chu apa thlama an va muta a heta tang hi chuan VDP te hian engkima ma an la to a police beat posa po thil omzia hrilin chiatlanga an hruai chawa an hne na tangin police te hian an lata ani police ten min ngen na angin sanghati hlum then khat te chu kala a
atu ka ser chief police nena ka hlan chhawng le ta boka kan dila hian sanga kan da hlim hlot ani a hetia aboma wang hian sanga za vel chu an thi ka ring zelo khop mai ho tu lai hian in han sei lok tai la mo Mizoram chunga bikin Christian omna kan hanin tia mo dikrenga Christian ramma thleng lo tura kan rin hi thleng hi tam tak hi om nuk to ni dil chungchang ata bo re thing tlang hun sang sang a hian in kan da tam te reng ne hian in a bo reng mai ati hi tam takin no mani chu tiang chon lo nei tu then khat te mo an bei dong to an ril ru na thina sang chuang fe man khan da amaro chu han man tur viau hi om ngai mi lawa mi tam takina an tona le chung chu tiang te ni wang chuan a thei chen chena chuanin kan film khur te po nga ya chu tir walin thil ti sual tu mo khati an chi te mi thil mi sangha te lo man dong ko tang chi te phai kha chu class lo khop mai ti lo ram kha a thani kanin me zo kani ti khagan sei lo kani cross examination a chuan soibelin kan sangha dil hi kum som vela upa ani ve to a kumtin sangha da in kan man ve thina tuntruma po hian sangha zanga vel kan da thara ni ni khatlek nuwa heti hian alo bomta ani atia lelam ukilin sangha somvel chawan thi a hi thil serious lo tak ani ati chu apom pui lo thunga thil ti sol tu hi hemi ma po a ami hriat zong ani thule a u nau pa lalbiak nia engkim a hril hnuwa police station a FIR a thelu lai po in a om ve thu a soibokani thu hretu pakhatna dil nei tu pulal biak nia chuan thil thlenna hi ka sangha dil ania kumsang ni som pakwa a sangha zanga vel ka da luta thil thlen ni hian ke chu ina ka oma kanau huana om chuan minron phona lalma chuanan kan dila sangha abom ti minron thrila VDP te ka hril thuaya anuwa VDP te hian an manta ani ative boka thil ti sol tu chu court ma a thiam thu soi hun pek ani a heti hian a soya pulal nun moya sangha dil hi ka bom ngeya an huan bul loka hian kumni khat chu lo ka nei ve tho awangin sangha dil en kol manglo ani ti ka hria emini po hian sangha bom tumna ka nei lova ka gelatin tereute kuzung puite lek chu ka en chin duwa ka han ti chin ta ka chuan pulal thafulan ka bom ri hria in aron tlana nim phena ka bi ru chu min ron manta a ka ti ani em ti min zo ba ka min hau vak vak boka ti chuan ka chempui min chu sakin ama zui turin min ti a ka zui ve maya a u a kauta ka wangin le chempui a ken boxi awang chuan ka hlawa ka tlan chiat san le ta ani atia zona dang ama zong tu ten kor roma le mi thlama an zun nu in apa thlama an mana police nen an hlan ti chu apoma asangha dil boma hian sangha an om le om lo a hriat lo thule a bom wanga an thi le thi lo po a hre chiang lowa evidence satana sangha thi pakhat an ron lak chho chu a mu thu a soi thunga tunma in chiatlang le a chevela mi sangha dil te bomin mi huan thlai te a ruthin tia thu hretu te thu soi chu a phabok ani atira zona pahnia khan thil ti sol tu hian pulal biak nia sangha dila sangha hi July ni riat laidar ni atrangadar thum inkar hian man atum ngeyem tile thil ti sol tu hian pulal biak nia sangha dil hi gelatin mangin abom ngeyem tia te chuan court chuan lal ma chuan chu thiam lo a chantir ve ve ta section 429 le 511 of IPC te chuan thiam lo a chantir ba ka section 3 clause A of Explosive Substance Act a po thiam lo a chantir tabok ani kumsang ni somni pakhat March ni som pahnia chuan sentence hearing nei ania thil ti sol tu ukil chuan a client chu an chung ko a eizong tu berni in apa kumsom ruk pathum mi le anu kumsom ruk palimi en kol mek tu ania kumsom thum pariata upa ni in sem thanna hun alanga thu asoi boka tunma in criminal record anei lo baka athil ti sol na mun chu sanghadil lui mai ania sangha po aman lo thu asoi boka ewang hian hremna hniam theang ber peturin court chu angena heti lai hian sarkar ukil chuan tun hnuwa mipuin puak thei thil laka an film khur theina tur ani theinan le thil ti sol tu chu an khomi puiten anung chang thalo an ti awangin nataka hrem turin court chu angena
mi sanghadil a khoi awang hian atlem bera kum ni chung lungin tang turin le cheng sing ni choi tura shem baka gelatin bom a hman awang hian kum som pangatal lungin tang turin le pain tura shem turin court chu angin boka court chuan shremna pek chungchanga State of Punjab le Bawa Singh te in khinna Supreme Court thuchok mi khongaina awanga an thil ti sual phulawa shremna pek niam hian justice system a thil poi le zual a thlena mi puiten dan an rinna atlak niam pha a chu wangin mi an thil ti sual na saddanang milzela an phuto ka shremna lek ko hi court zongjong hian an ti mak mo ania court chuan thil thlendan zongjong te zir chiangin an thil ti sual na saddan milin shremna an petur ania crime victim te chau thlir lovin society in an mudan po thlir telin a om tok shremna an petur ania shremna niam lutuk pek chuan hunkal zel tura society a thil thalo jok a thlen the ni ti chu ala chuaka tuntrum case a po hian a thil ti sual mil theang ber turin lalma chuan chu section 429 le 511 of IPC a chuan kum khat lungin tang turin le cheng sanga choi turin a shema poisa hi pek tur anei lo chuan thlani lungin atan belanga section 3 clause A of explosive substance act a chuan shremna niam theng ber pe in kum som lungin tang turin le cheng sanga choi turin a shem boka poisa hi choi tur anei lo chuan thlani dang lungin atan bel don bokani heng shremna pahni te hi chiar bel bom concurrent tur ani don ani ti chuan court chuan case chu ati top ta ani tun poni se tura kan hmu tang khanin thil mo kan ti tur le tur lo te kan hriat torwalin kan hriat bel cha nan te po mangila thaviewin karenga khateng thil thlenga tang khan itiran hei lui kalte mo mun then khata chon lo war MMA ne khatenga khanin lui sanga te na han man tur om lawa han lo chama kut beng han howa tuite mo dile mo sanga dile mo han khoi mayang chi te khatiang kha chingwi la ngo thil thalo top kho ka ni ti kan hre ta ngoi ne tu da ro soyang khan mo chon lam rang rang hi chu om thin amaro chu zia lo thin khop maya khatiang to kha he video viral rang te po kan mu to ka ringa chu wang chuarin thalawani ti a khan mo riru siam fela ngai tu na mang thar tu te pon ganin chalum lo mane hengpon i se tuna kan ngai thak tang khanin khatiang thil kha chu kan video lo en tu te bera tang alian ber kha chu anin moi boi pui ve lawang u ai ti ve lawang u kan ei du kan du de pon dik takin mo ha takin dik takin nei thai ni sanga lui sanga kan ti sang te po lei thai ti khanin thil hi mo dik taka nei thei da ni om zel ani chu wang chuan lawi siam than na te po haniang chu ai mang thar so so ngo ti kha kai ngen lom do ne